Hey guys, over in hand glue a galonin slime kan siam do na chuan tu na hand lo start ang first a chuan glue nia nga glue kan bu na chuan glue kan tel zel anga kan du tok chin kha chuan next a chuan tui kan mix anga do za chat in glue tak la na zero ni mai a nang to vel lek in telanga chuan kan mix ang thade min in to bol that na chau mix kha tok tu ni mix chat ba le slime kha tha chi na ni mai chuan kan glue hi ala tak ma tui kha tlem kan te tui kan te langa chuan kan mix le charang tuna chuan tui kha kan tel to ka to a tuna chuan glycerin kan te lang tam ve te wanga ya chan chu I kan mengo hi aliana kan slime siam tu ra hi spoon thum vel kha nia nga chuan kan mix charanga a in pawh that thleng kan mix le nga chuan next a chuan color nia nga chuan color 1 spoon khu nia nga chuan kan mix le ang hun chen chana kan le daranga chuan kan duang tha kan le chau huna kan mix ang chuan hemi hi tia kan mix charanga color khula na to rawa chuan 1 spoon dang kha ti kan te lenga chuan kan lei to ang kan mix le charang chode win kan mix anga chuan hian a color khu tlem te kan tel le ang chuan tuna chuan kan activate anga activator hi production ni chuan thin deuh hi nga thina tuna chuan kan tel to kan slime hi aliana dar ve de wa tel hi nga thina chuan te han la chok to chuan activator kha kan tel bel lenga tam deuh kan tel la chuan activate tha thei vak lawa kan chok charang ti hian chuan ti hian kan kutin kan ni tanga chuan ti hian kan mix charanga activator kha kan tel bel zel anga chuan hei ti hian chaka ala khalma man ti chuan do le design point le theya chuan tun video hi chuan kan to phutanga kan video hi milo like milo subscribe sakshama I channel ne na pum milo share sakshama che chuan notifications bell kha subscribe pu che a mi kha in lo ve chang wa da chuan video thar kan da kha notifications allow thing zel to ni bye